H&D Enterprise Mizo Warzone Channel kan lo lom le chawa hai tu tu ma hian video thar karon ti chok le dona tu na kan video karon ti chot thar tur a hian GM10 XSM side lever an new model an chok thar kha unbox kan nei le dona engangin nge ron ti te kan an ho le dona ni kan hong chin ngal mai nga en tin nge kal dan hi ron ngai le thoem te kan en chin don ani ai fuel prop pi pakhat ron chom le a fuel prop pakhat ron chom le a chuan amo hi super impact 8.5 grain kha ai sample tu kha ron keng le a chuan hei magazine hi ron a bom te na ron da to lo hei sarang in ron pek to tu na chuan sarang te na ron pek to magazine ni a ma kha chuanin le ka khong bom te ro te ron da thian tu chuan hei sarang in ron da to ni hi chuan manual vel hi chu en chin la hei engemaw in ron da a ri zong hi 2.3 kg ni a stock hi thing ani a chuanin sot a tanki voi khat pang full hian voi som riat a kap thei a chuanin a tanki len zong cc hi za som ku ani a chuanin diameter barrel hi 15 mm ani a barrel sei zawng hi 45 mm 45 mm ani a roof hi sawm pahnih a awm a chuan single leh magazine a hman theih a chuanin hemi hei an rawn test na hianin fps hi hyper impact hianin zariat leh somhnih bor vel ania kemah ni tak hianin fps hi kemah hian karon lu test tha leh tur a ngai taila chuna khinah fps kan teh na video hi chu a hran pain karon dah leh tur a ngai taila thawm e ti hi chu bu neuh neuh ani en lo mel he chu tangkai teh chiam chawng lo hei hi silai chu ti ta a hi chu kan khup daih mai nge nga silai chu ta ni nam tang hian hong tam mai nga hi silai chu ta ni chu hei chuanin hei a hma atanga a hma mi ho GM10 XS te ho dang lam na chu hei lai grip a hi a kil put to lo hei lai tak hi a kil put to lo ron ti mum ve deuh hlek to hei a grip a hi hma kha chuanin ti hian kil li ang deuh khanin a rawn kal ta tuna chuan an new ah hi chuanin hei a rawn bum ve deuh hlek to a hum pawh nuam a dik zaih tawh mai tuna chuan helai kil kan soisel na ber helai keimah nina mizawina ti mai la helai rawn thleng tawh kan soisel na ber helai grip a hi chu hei an rawn dam bum ve hman chu nuam tawh khawp mai hei a dik zaih tawh mai chuan a mai side lever ania a smooth khawp mai hei tin ta chuan pellet tray hi awm bawk a helai hian pellet tray a awm bawk a chuanin magazine a mu sawm a thun theih bawk a chuanin a balance hi di kem em bawk a hei
a silai hi ngil tha a kun lem lo a silai ka nun tak tur ania chuan helai hian adjust safety zo ka ni chu line safety ma chuan two state ania chuan a trigger hi hma mi ang tho kan adjust thei tih na ni chu hinting aniang per hma deuh hlek leh per har deuh hlek khanin adjust thei tih na ni chu chuanin open side a rawn kala hei chu hmasang tho ka ni chu rawn danglam te chiam lo a open side pawn nuam takin a kah thei a chuanin a danglamna chuan helai pistol grip hemi kan vawn na lai ber a hi a rawn nuam tawh a chuanin side lever a rawn ni tawh ta tih a hnai side lever a rawn ni tawh a hman a nuam a chuanin hemi GM10 ho hrim hrim mai a spare part hi tawh em thran lo a hemi o-ring set a hi zanga set khat hi zanga man bor vel chau ani a chuanin a magazine erawh hi chu plastic kan hman ve lo an hmang ve lem lo aluminium a tha chi a keh thei lo kan tih ang chu khatiang chin hman avang khan magazine erawh hi chu sanghnih zahnih man bor vel ani ta a chuanin nakinah kan next video ah chuanin hemi silai thei test video rawn nei leh tur ngai tai la hmasa khan kan nei ang kan ti a amah erawh chu keimah mi mal lamah te harsat na kan ei vain ka rawn ti lawk thei lo a next ah chuan hemi hetiang ho XS ball action leh side lever tih vel hi rawn kap leh tur a ngai tai la hei hi kan next video turah min lo ngai chang tau la tih kha kan sawi du ni a chuanin hei a barrel a hi PX ti mai la prisol ang lo tak mai a barrel hi rawn lian chhah tup mai a hi a barrel hi rin nawm em em in hei a chhah tup mai ni a barrel a hi hetia han tauh pal pawh kawi mai thei ani lem lo a chhah tha em em a barrel a pawh hi a quality tha tih kha a hriat a chuanin kan hriat leh tur pakhat a chu GM10 ho hrim hrim a hi air hi a meter hi bar zathum sawm nga thleng angin bar zathum sawm nga thleng angin a number hi chu rawn kala amah erawh chu bar zahnih thleng bak hi pump tur ani lo a bar zahnih ai sang kan pump hianin air hi washer hian a torh thin avangin air a lik duh a chuvang chuan bar zahnih ai sanga pump loh tur ani chuanin GM10 that ve lehna pakhatah chuanin air kha 50 bar sawm nga hnuai lamah pawh khan lo ni ta sela a kha mi thlengin lo kah pawh khan air flow a air leak ka tih na ni chu air leak ang chi kha problem awm ve lem lo a amah erawh chu air tlem tuka a leak chuang lo ve ti wanga bar sawm nga hnuai lam air tlem thleng a kah kha chu tha chuang lo tih kha kan sawi duh bawk a tin heng ho GM10 hrim hrim ah chuan kan sawi tawh angin helai cooking lever hemi hnuai ah hianin lai hianin minus a herh tur awm ta ni hemi mani pawh tih mai thei ni helai hianin vaihnih ka tatia minus a kan herh zeuh hianin FPS hi a chak em em a chu a kahna duh tan chuan a tha em em a chuanin hei hi hemi tih dawn pawh hianin a siam thiam ah kha va tih tir kher angai chuang lo ta manin a tih thei vek ta helai hian a hemi kawm hi in thlawn anga chuan hemi in herh an chawi kang zeuh anga chuan ta hemi chhungah hianin minus a herh tur awm ta tight zawng kan tih chiah khanin a kah kha a rawn sang hmai em ta FPS kha a rawn up hmai em em ta ni tih kha kan sawi duh bawk ani chuan khati zawng kha kan unbox thei mai ta sela thlir tu te khawai taka like leh subscribe turin ka ngen leh mamul chawa next video ah chuan heng GM10 silai bik a hi accuracy ka rawn test leh dawn ani tih kha kan sawi thei tawk ni leh mai sela khati zawng kha GM10 XSM kan unbox ei chu ni mai sela chuanin comment lamah khanin zawh duh te in nei chuan rawn sawi leh tau la kan thiam ang zawng te leh kan theih ang zawng te ni kha chuanin kan inchhang leh zial tur a ngai tai la khati zawng kha GM10 XSM kan unbox ei chu ni phot mai ro se bye bye ve ku le